tunlaya Mizoram khawpui Sawn tuma inpuna na sa Vanglaini Editorial tukin chuak August ni chuak a hian ti hian inziak ani State Capital Sawn tuma inpu tin kan han chiar nge MNF General Secretary pakhat chuan August ni khasang hina somni panga a anparti in khoma Mizoram Sarkar an rukin Mizoram State Capital chu Aizawl tawin THIL Sawn tumin ma an la ni na soya soifia turin Chief Minister phut hemi chungcha hian MNF chuan a tran chan Sarkar lekha document an the dang hal MNF in document ati danga chuan April na somni pali sang hila somni panga Housing and Urban Affairs Section Officer in Mizoram Chief Secretary le Resident Commissioner nena shifting of state capital from Aizawl to THIL Mizoram DPR siam na tur chungchang lekha thon ti alang lekha dang theng khata alang bok Mizoram Chief Minister in THIL la mi nuai som chuang chen theina tur PCT din tum ani thu a soi to thrin chumia tan chuan siamin Sarkar le pi ho tu te po ador to bok ba ka bolton na tan sum enga moza to man na soi ani siamin THIL PCT din atum thu a soi thrina State Capital Sawn tum ani thu ala soi ngai lo nin alang chuti line Sarkar document shifting of state capital from Aizawl to THIL Mizoram ti a ta ka chuan MNF hian Sarkar be na le politics ball atanan manghal chat ani mai thei Sarkar document anti da hi ading nge yakan ma state capital Sawn hi thil ha sa takani thil lian thamlu tuk ani wangin ko man na mu mal tak ne cabinet ina pompui phota State Legislative Assembly poina pomphot angai hialin arinom State Capital meu Sawn tur chuan mi pui ko suk thlek ngai to tela poimo mi pui tam tak pom thei haulo tur thilani chuan ti chi ani don haulova politician te tan phei chuan ti chi lo le zualang Sawn tum tak tak pone se thil ha sa le hau tak lu tuk ti pui tlin ha sa tak ani nge yang chan khong wangin Mizoram Sarkar han State Capital hi Sawn atum ngo tin rin amlo Sarkar le kha in thon vela State Capital Sawn tumna a anga ngai thei po hi State Sarkar ho tu te le Central Ministry ho tu te indor ton na vela thil in khriat sak fu lo a ani arin ma zo ke aron tia editorial board lama tong chuanin hei hi arin lem lo tin asoya engponi se mi puilam hian support em ti hretu chuanin social media comment hi han en kwal vel taila hei hi za chu adik hau longa ma ko chu engamo chen social media khoi thrin te ro suk hle kha on lang dor ani to na social media comment thun khatte kan han en chinang ole khawpui thau siam do chu thazo ang chu mole ti te be na tu ro fret lo thak em mai ti te le dot in dot akhing dang akhing chhozel don ti te ania thil ti thei ni phot chuan State Capital hi THIL Sawn se ka ti khop mai Aizawl chu chep si mun ma kan si lo ti te ania Sawn nge angai zok mole Aizawl to lu tu hian Sarkar sum ai ral na sa box si MNF ral te u ti ni State Capital hi Sawn se THIL mun ai ram cha om chuang lova thil thata ka ni Aizawl la kan leng to lo chu ni bera hi official letter typing mistake lo palte hi ani ta ka nge ti te poni nia Sawn se thang tang a khum khaimin alal lo zo fileng hi bat an ni lawa hai cho MNF lam pang ka na ni zian ni beka win thei chu pudu hian Central Sarkar sum dil dan tu kong khang adap thina an lo ngai poimo sak vak thrin lo awangin bazogam thanga ten thil pho cho please bonus mga suman judi rang chi kha apply ve du nalama State Capital Sawn nan ti in DPR siam chop ti ga Central Sarkar sum dil nan ati ang deuh berta ti te ni Aizawl ho chu thingtlang ho in ni ve to don ni mo ti te Sawn se thavio zok lo mi Aizawl la kanin ek benga a fu vio to lo ton mai India ram khawpui be Kolkata ni thrin po Delhi lo ni ta mun ma rem zok ani a fu tak em hi mole ti te ni hemi ai chon ZPM full support ZPM chanchin bu au o ten kan ti ani nia adik vek mai ZPM kan Sarkar to a sumpu kha Sarkar kan khon to te ain atam na samai sia phone page chan tir angai to lo o Vanglaini kan tia Vanglaini media to zep de ho hi mani ngai dam po soingam lo in ni karing ban lau ka kan thok ho ti ta ni Sawn se office lian tham tam tak hi kan tingot mai Aizawl line ek beng veka Aizawl che Mizoram ne big lo ti ta ni ya pudu hian matliak lo nei try na lo hwe san hle mai omjene ta ka plan in khawpui lian tak tin he ro se ti ta ni Sawn se thra ka ti hemi comment trem te hi chonin Sawn se thra ka ti lam pang ka tam de wa comment dang kan en lenga a zong hi chu kan chiar don lova
kimi kon san de ulek te kan han sianga kan mi masa te khan state capital tan lo mang se fu phian ang aom na lain Mizoram khotam zo tong pon pananu mang ti te nia in William pui vel mai mengu te te nia Aizawl la tholang ava nuam do nem ti te nia Aizawl chu thol pha vil don chong lo wa ma ko chu son kan ti chon ke ka lo ngai ve dan chon hun pui mo ha han son tu mai tu ka lo ngai dewa ten zo la khawpui kan din ang ati la ya MNF hovin nu siam nan in man lai kha to na to tin Aizawl khawpui so ka so na tum ro in han ti le ya MNF ko kol kan ya chang go sum ko pali buen ma dai in tun MNF chu MNF dia bola kai huet hai chu MNF nam pang support lo ne me kan siak zo khek lawang lakin apu duan oi om to ken kon phamak le meng chu ti te ne ya avalum du don hom ve te ne ya so thing pon le thoga ve sia khawpui son em chu hak sa ve do ne ti te ne ya lo soi nom ma se so ka na an chan non lo chuan engma ni le tak chuang lawang lo soi mon ma se ti zo ani state capital ten zone ni thei se Mizoram mi puitan chuan lo mom phle don ani ti te ne ya then atlem bera kum som sari vel han kha phodi la bong kon chu kan tlu ve o me ti te ne ya restrict ten do open ten do lem manga tho tho ta manga chi view me thei ti te ne an son thei do tur hi ka chiang politics dot mu lo ma nei ti te ne ya hey suma kon lu pha ve no la nga malang na tlon tinga ko om tak tak ha ko le ngo tang ti te ne ya atlang puin mi pui hianin an oi lem lova ma se thwa an ti tlang pui ti ke ka mu la ni ka han chiang ka chi ka vak lo ma yang mi pui ka action atang chuan tin he son tum tak tak lavem ti so ka lam tong document kha mi dak vel bak chu official taka han puan hloi lom lem lova ma ko chu khawpui din tum na kha chu amane ma ya chu wang chon ke ka mu ve dan chu mi pui ka action a chuan in a thlen tak an ring lova ma se thleng tak thei ro se long chuan a thaphi nang ti kha an ngai dan tlang pui nin ka lo khria nang ni pon han chiar veula han en be taula a chu thil ni phu ne ya thil chu tum mane podua hian thil engma chu tum mane ve nei ti kha alang chiang in ka khia Apex Bank Mizoram Children's Talent Show nei ani don ta Mizo no pang talent nei chatak takte lotel factorin kan so ma cheu loman pakhat na hi cheng noi khat ani a loman panhi na hi cheng singa ni in loman pathum na hi cheng sing ni ani tin top 10 chintan consolation prize om don bokani shachang du tan anhoya number tar na hian zo chan thei reng ani e Uli. Tụi nó đang chịu số nào? Đấy, tụi nó đầu tư sẽ gọi là Thu mà mình chưa lâu. Đó xây rồi mới họ. Chủ ba mấy miền trên là chỉ sẵn đâu rắc chuyện ai nhỉ? Tụi nó hay lại lộc con tụi nó tịt xe. Thu mà mình chưa lâu tại giờ. Ê, lên tấn thuộc đâu nhỉ mò? Nè, đủ tốt rồi. Vẫn mà hầu chú, thế sen thì ngâm big thì nó tụi cả có quậy phá rẻ cái này. Thế thì nó cắt tỉ được sắp xong rồi tôi dịch nó rồi không tại? Chị cắt tỉ theo. Vẫn mà hầu tập cái chó quay sạc hình này lâu thì sao?